Krista hianin kan nihna hi kan chiah te chuanin buaina awm lo a. Chuvang chuanin kan tawngtai sak tawn a, kan awmna hmunah hian Lal Isua tana venpuitu nih hi a pawimawh lai ber hi chu a ni a. Zainah pawh hianin Delhi khawchhungah hian Mizo kan tam tel nen hian Good Friday na a hmawr chet loh Mizo Kristian hi engzat tak awm ang maw tih hian ka rilru a khawih nasa em em a ni. Kan worship leader khanin ka Bible chang chhiar duh pakhat a rawn chhiar ta lo ang hle mai a, hmun dang mi pakhat kan chhiar na chanchin tha duh ka ziak bung 22 chang 55 atang hian Peteran Isua khat tih kha a lo ngaithla u. Tin, Peteran hlat tak atangin a zui a, tin, khual hun chhung tawp laiah mi an chhem a, an thu khawm a, Petera chu an zingah va thu ve a. Zanin an hun hi ni. Tin, mei eng a a thut laiin nula tuin emaw a hmu a, a mek reng a, He mi pawh hi a hnen a awm kha a nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, Hmeichhia a nih chu ka hre lo vek, tiin a pha a. Tin, a tir deuhah midangin a rawn hmu leh a, Nang pawh an zing ami i nih hi, a ti a. Erawh chuan, Mihring ka ni lo ve, a ti a. Tin, darkar khat lai chinah chuan midangin he ni pawh hi a hnen a awm khan ngei mai, Galili ram a ni a nia lawm, a ti tlat a. Tin, Petera'n, Mihring i thusawi chu ka hre lo ve, a ti a. Tin, thaw leh tan a tawng lai tak chuan ar a khuang ta nghal a. Tin, Lalpa chu a hawi a, Petera chu a en a. Tin, Petera chuan Lalpan vawiinah hian a puan hmai khawi thum mi pakhat ang a hnena tih tur kha a lo hre chhuak leh ta a, tin a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Zainah hian mi ven pui rawh u tih hi kan thupui atan kan thlang a ni. Lalpan a thuthianghlim kan chhiat te malsawm sak rawh se. Malsawm a ni ṭungṭai u. Lalpa, zanin lungngaia mang anga thlan thisen anga far khawpa kan tana inhlan zanah hian i tuarna te tawngpui ve tur leh hriatpui ve tura Lalpa keini ho hi Thlarau Thianghlim-a min hip khawm avangin lawmthu kan hrilh a che. Khawvelah hian Lalpa nangmah hre lo leh i tlanna awmzia hre lo maktaduai tam tak awm zingah Lalpa i tlanna, i chhandamna thiante zingah leh neitute zingah kan tel vei phal avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa vawi tam tak phatsan thin te kan ni. Nimahsela zaninah hian Lalpa nangmah hriatpui turin hma kan lo ding e. Kan zai hian Thlarau Thianghlimin min khawih nawn ang che. Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Kan ngaihthlak tawn khan zan in hi Mizo Kristian te chuan Venpui zan tiin zan in ang hun hi an an Mizo Kristian hmasa te chuan an lo pui thin a. Tin tun thleng hian Mizoram biakinn hmun tam takah hian zan in ang hun ah hian Lal Isua venpui turin thawmhrain Lalpain an hun an hmang a, biakinah pawh pulpit zawng zawng te huan dum te an tuam a, chutiang chuan nasa takin miin an la serh thin a. Tin, hei kan unau Roman Catholic ho phei hi chuan he hun tur hi an lo Rochun serh nasa zawk em em mai a, Lent season hi hei a thla thla hi an lo hmang tawh a, tun kar chhuang hi Chawlhkar Thianghlim Holy Week an tiang hun kha a ni nghe nghe a. Chutiang hun chu kan thleng chho va. Zainah hianin tichin kan sawi reng ang khan Delhi-ah hianin Kohhran amaw khawiah amaw engkhawmna mah inkhawm lo, rawn lang lo Mizo ni si hi kan tam em em hian ka hria. A inkhawmna chu khawi hmuh eng pawh ni rawh se, khawi pawl pawh ni rawh se, Pathian be tura hetiang ang aw huna a lang pawh rawn lang reng reng lo, rawn lang pawh duh lo, society pawh rawn lang duh lo hi hi mi tam tak kan awm ni hian ka hria. Chu chuan ka ngaihtuahna titui khawp mai a, Lal Isua Krista tuarna, Lal Isua Krista thihna leh a thawhlehna ina a nghawr chet lo Kristian hi chu Kristian a ni lo a ni ang ka ti thin a ni. Zeta pawh hianin kan nunah hianin he Isua Krista tuarna hianin awmzia thu a sawi vak tawh lo a nih chuan kan Kristian nun hi kan ennawn a ngai tihna a ni. Thuhril tur ropui, thuhril tur Lalpa'n tih mai thin Spurgeon-a khan a thih dawn hnaiah ti hian a sawi a. Ka thil receive pum pui hi mi min zawt sela ka chhanna chu Isua ka tan a thi tih hian a khai khawm vek a ni. Dam leh ila thu dang ka sawi lo vang ka ti chuang lo, mahse Isua ka tan a thi tih hian ka thil receive pum pui hi khai khawm a ni a ti a, a ropui ka ti khawp mai a. Mizorama Missionary a rawn chhuak, Doctor rawn chhuak hmasa ber Doctor Fraser a kha tun thleng hian khi Synod Hospital khian Fraser Clinic kan la neih khi. Doctor Fraser a khan a testimony a sawi nghah chuanin Isua ka tan a thi tih ka hriat chhuah ni atang hian Doctor Fraser-a hi Isua tan a thi ve ang tih hi ka testimony a ni, a ti bawk a. Chumi avang chuan khatiang doctor ropui kha Mizoramah missionary tur khan a rawn inpe a ni. Zaina hianin Lal Isua Kristan kan tlanna tur atana a tuar nasat zia hi Kan ngaihtuah thar a pawimawh khawp mai a. Bible chuan a thlan chu thisen far lian tak angin a lo far ang tiin a sawi a. Hei Bible doctor ah mithiam hian ho hian an sawi chu mihring hi a lung ngaih lutuk chuan A lung mai lutuk chuan thlan hi thisen ang hian a far thei a ni, an ti a. Lalisua kha he zan tun zan ang hunah hian kan ngaihtuahna chuan ani chu Pathian fapa a nia lo, Kraws a thi te pawh a tan chuanin Tih kan ngai nem a ni thei a. Mahse langin Isua Krista ka kraws a thih khan Pathian Fapa a nih nain a thi lo, mihring Fapa a nih nain a thi a ni. Kraws a an khen beh kha mihring Fapa a ni tih hi kan hriat a ngai a. A chhan chu kan tana kan aiawh a tuar dawn chuan mihring a ni ngai a ni. Chuvang chuan mihring nihna pumpui kha Isua khan a rawn lak avangin a lungngaihna a manganna ah kha kha zanah khan nang leh kei kan lungngaih ang chiah hian a lungngai a ni. Han ni tawh mah teh u, kan sam nih han inrin hlel ringawt pawh khan tam tak chu kan buai viau nghal mai ni tawh. Naktukah hian. Kan thi dawn a ni tih hi chiang ta ila zanin ah hian inkhawm hi kan khan phar mai thei a ni. Lal Isua tan khan a tuk kha a thih ni tiu tur a ni tih kha a chiang reng a. Chuvang chuan nichinah kan ngaihthlak tawh kha amah khan a mihring mihrinna chuan kha thihna kha pumpelh ve kha a duh em em, ka pa. A theih chuan he no hian min pe lul rawh se. Lal Isua khan thihna kha a huphurh ve a ni. Nichina kan Bible chang chhiarah khanin Petera Petera pawh khan he zan ang hunah hian Lalpa Lal Isua khan Petera hnenah, Zaninah hian ar khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, tih khan Isua khan Petera kha a hrilh lawk a. Mahse Petera chuan, Lalpa, heng ho zawng zawng hian an phat che leh pawn kei chuan ka phat lo ang che. I thihna ka thi ang, a ti a ni. Mahse Lal Isua'n, Ar khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang. Petera khan Isua kha venpui ve kha a intiam a tum ve khawp mai a. Mahse nangin Isua an han man ta a, hetah Puithiam Lal ina an rawn hruai a, tichuanin a chungchang thu kha Sanhedrin hovin an han ngaihtuah a, chutiang ngaihtuah lai chuanin i thihnaah chuan thi ve dawn mai a, ka phat tawp lo ang che titu kha. Ani chuan Puithiam Lal Hungkawn lamah khan mi zingah a lo thu ve a, mi lum a ai ve a. Nula pakhatin, Nang pawh kha Galili rama mi hnen awm kha i nih hi, a rawn ti a. Patling lo awm pui pawh ni lo, nula tleirawl te ni awm tak khan, Nang pawh i Galili rama mi awm zinga mi kha i nih hi. Mahse Petera chuan, Mihring ka hre lo e, chu mi chu ka hre lo e. A hnu lawkah nula dang a rawn kal a, He mi pawh Isua Nazareth mi hnenah awm kha a ni, a rawn ti leh a. Mahse, Petera chuanin, I mi, i mi sawi chu ka hriat mi a ni lo e. Chutih lai chuan a kiang a ding ten, Nang pawh an zinga mi ni ngei mai, i tawngah pawh hriat reng alawm, Galili rama mi ni chiang. An rawn ti a. Mahse, Petera chuan chhe chham meuhin chu mi chu ka hre lo e. Chutianga a vawi thum han phatna chiah chuanin Isua a chungchang thuan rel mek a khan Cinema kha a lu ka ziak kan chhiah khan Petera chu a rawn en a tih kan hmu a ni. Tichuan, Isua he tilaia a chungchang thuan rel a khan Petera'n vawi thum an phat chiah ar an khuan chiah khan Isua'n Petera a rawn en a, Petera'n Isua va en ve bawk a, tawngkamin an inbe pha lo. Mahse mitmeng khan a hma Lal Isua khan kha ka ti reng kha a rawn hetah khan maw i tawngkam ni lova thuruk helaia hriatna khan Petera khan a inhre chhuak ta a, Bible-ah pawh a sawi a. Chutah chuan Petera chuan ar khuan mai nangin vawi thum in phat ang tia Lal Isua sawi kha a lo hre chhuak ta a, tichuan a chhuak a, a tap ta zai zai tih kan hmu a ni. Hemi zan drama ka ti mai, hemi zan ang huna Petera tan khan a van hrehawm dawn e, a hma lawk dan kha a nih thum vel kha. I thihna ka thi ve ang tih khan a sawi zo chauh an rawn ban a, Puithiam Lalin an hruai phei a, chuan zan lai vel a lo ni a, an phat tap tap a, a phat zo che khan a Isua rawn melh ta se, a va hmu ve bawk si a, an mit an intawk ta a, a hma thil sawi kha peten a lo hre, an hre chhuak a, a tihsual kha a ti chhuak ta a ni. Tunah chuan zanin an helai kan sawi chhuah duhna chhan chu. Tunah chu nang leh kei hi vawi tam tak Lalpa ka phatsan lo ang che tia lo au chhuak tawh thin kha kan ni a, mahse kan phat leh mun a ti ro. Nimahsela nge Petera chanchin hi an chhiar ila, chuti taka A hmaichhan ngei a vawi thum phattu Petera kha a a chanchin kan chhui zel chuan a tawpah chuan Krista pasal tha hming thang a lo ni ta. Unau te tak vawi tam tak i phat tawh hnu pawh khan Pathian khawngaihna chuan a la nghak reng che a va rawng tak em! Unau te u, kan la Isua hi chu unau te u reng chuan kan phat Pawh hian e, Lal Isuan min han en a e, kan sual a kan riat chhuah a, a lam kan hawi a piang hian ngaidam la aw, ka pa ti hi ngaidam la rawh tih kha cross leh a kal khan a la rawn ri thei reng a nih chu mai. Zaina hianin. Lal Isua venpui tura kan lo kal hian Inhma lo ding pawi vawi tam tak Isua lo phat thin dawn ni asin. Mahse vawi ni hi thleng hian khawngaihna in he rawngbâwl hna hi Lalpan khawngaihna vang chawin a lo pe a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Vawnah chuan vawi ni ah hian inkhawm thei a, Pathian fak thei a, he venpuina lo kal thei kan awm hi Pathian khawngaihna a ni. A ropui lutuk a ni. Lal Isua'n a tawp ber nan kan hmanhmawh tih ka hre reng. Kan zir kual leh hlawk tur chu hun tha hi e, kan nei duh mai la kan nei reng thei dawn lo. Zanin te hi Yesalen deuh a Pathian an fak a, han len khawm chhunzawm daih chak awm teh u. Mahse kan hun in min phal lo, hetiang hun hi a reng a hre. Chuvang chuan Pathian te hi fak duh mai la, inkhawm nei duh mai la kan theih loh hun a thleng dawn. Chuvang chuan tuna kan theih lai hian Lalpa hi fak mai u. Chu chu pawimawh lutuk a ni. Lalisuan Lalisuan kan sual min phurh sak hi a ropui hi ka ti lutuk lo. Ani chuan kan natna te la a, kan na te a phur a, nangni lo nung ula kei ka lo thi a ni a ti nih chu mawle. Nangni lo dam ula, kei ka lo tuar nge ti a ni chu mawle. Vawikhat chu hmeichhe naupang kum sawmpali mi te lek te hian Daka parcel a dawng nawlh mai a, Daka tanga lo kal phur tak maiin chu parcel chu an hawng a, tichuanin an hawng zel a, pack tha deuh mai hian An an hawng an phawrh chu a chhungah chuan doctor hovina inzaina chem te an hman thin. Hemi enge ni operation room a an inzaina chem te an hman thin ang hi a lo awm reng mai. Chutah chuan thu inziak lehkha inziak hi ti hian a lo awm a. Chemte. Kum 14 lai a ni tawh a, he thu hi ka zep reng thin a. Tunah chuan ka lo upa tawh a, dam rei tawh dawn pawhin ka inngai lo a, chuvang chuan he thu hi hriat a tha in ka hria. Kum 14 lian tawhah khan i nuin a pai lai che a, labour room-ah hring tura kan lak loh laiin a dinhmun kha lo khirh khan em em mai a. Chutah chuanin doctor te chuan i nun nge kan chhan ang naute nunna hi tiin kan zawt a. Chutah chuan i nu chuan naute ka chhan dam rawh u a ti avangin i nu ka zeihlawmna chemte hi i hnenah ka rawn thawn tih hi a lo inziak. Chu thu chu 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 nula nula hliam te chuan an chhiat a, biangai mittui lo luang muah muah mai. Ka nu, ka damna turin lo thi a ni maw? Ka nu, ka hmangaih che. Ka nu, min van hmangaih nasa em? Khawvel eng hi ka hmuh ve theih nan ka nu, ka tan i lo thi a ni. Chu hmeichhia naupangte chu a tap a. Unau sanin venpui sanah hian nang leh kei hi kan lo nun ve a, chatuan khawpuiah khian kan luh ve thei ta turin kan Lal Isua chuan nangni nung ula kei ka lo thi a ni a ti a nih chu mawni. Zaina hian kan Lal Isua chuan indamna turin nangni nunna turin keiin ka lo tuar ange tiin he zanah hian Thawtlawkna a zawng a, thawtlawkna siam harsa ber ka pai theih chuan a theih chuan he lawngin min pe lo rawh se. Nimahsela, kei a thu lovin i thaw thaw ni zawk rawh se, thawina kan nei tha tha. I thaw thaw ni zawk rawh se tiin Lal Isuan keimahni avanga tuar a lo thlang ta a ni. Lalpa min che fak reng rawh se. Lalpa na thu kan zah tan a min sawm sak rawh se. Amen. Kan hruaituten rem an tih chuan hla han thlan ve ka duh a, kan DNA hla phuah khanin a awm ang chu maw phu loh hmangaihna tih kha an a number ta pawh ka hre lo, kha kha hruaituten rem an tih chuan an thlan ve a ni.